จิใบเลเวกอุเลกันเราดำตางยิมตุนจุมวิดีโอฮิจอนินแฟชั่นแบรนด์สตาร์ทอัพตัวเตตาลาชาตัวปอยหมกติเตกันเราสยังเฮงเขาฮิอัปปอยหมกติลุตตุกะอามายรอจูแฟชั่นดีไซนิ่งสคูลอาเฮียนินกันเจอร์ตีร์เต็มกติโดนเย่กันเจอร์ตีร์มังเราวันนี้จูทุรอนอินเปกกติไทยเจ้าเราว่าอาจารย์จูอีแฟชั่นแบรนด์ในตัวมักกะเบลายกะโหลชัมชันเตเนี่ยขยันการนิจอกมาโหลชัมชันอันนิจอกมาจูจานิน point ช่างอิน point สมลายอินกระนเชนช่างalso taka fashion brand startup dan ti thum te chu han ti the kha ni lo ni chu asan chu thil also ni lo thil har set takanya beya be ve ngai ni ya e talent nei chat tu po kha ni chang lo ni chu wan chanin tha le zung mai ba ka rel ru le thwak film sen na tam em a phur tu ta khunge kan ti ve nge clothing brand kan nei ve nge ti top the kha ni lo point ma saber le zona ma saber poi mo to chanin enge I brand kha danglam big na tur ti kha in zo kha ngai ni chu thil danglam deuh hleka iti thei dan kha ingai to kha ngai ni chu midang ten engtin ni brand kha anron thanang engtin nge anron shat chatang brand char sen lo khowela to a mizoram chunga nge pahanin brand nei anga in chal e Instagram page followers nga tak tak pokhan tam to lut to kani chu khang ang wachau phatur khanin enge idanglam big na danglam big riau na tur ka ti khan he mak dang dai mak sak lampang ka soina ni lovin e midang te aya enge I brand kha danglam na tur I chat big na chan an than jok midang te brand aya an than jok na chan tur mi ti dan sa wazom tum lo na lampang kha ni jok ang chu danglam ka ti khan mo chuan he zo na chan na hi kanei big lo ni chu achan chu he chu mani le mani kha kanin zo chhonga achan chu in taste ka shelawa in vibe ka shelawa mai ba ka enge tuizong enge iti ru zong khami iline kal do na big kha karan shat pui lo che ni chu he hi hemi I engting e fashion brand ti dang lam big rau ka ni ang ti hi chu mani mut muna uluk taka ngai to ngai chi kha ni chu a thushima enge brand chu enge brand chu ti ta kan shat kha poi mo ni chu mizo chong hianin he thumal hian le lin hi a har khop maya e chinchia na big chinchia na hming emo e in thia shan na hming ti te pawh ni theiang chu ti chuan heta poi mo deuh pakhat thil ni za thla deuh pakhat bawk chu I logo khai brand ti na ni kher lo a logo chu moi lutu ka ma sengin a product chu che thei rap te kha milo ti ro ti kha lo ma ni chu om za chanin e brand kha chuanin product ane nge nga ya I product kha nin logo chu ane kher lo thei ti na nga ni chu mo I brand te kha chu lo tha I bungwa te po I product te po chat po le I brand logo te kha chuan shat kha lo chho ve ma na mo kha chu ka shelo le ti chuan a zona khanin valet le ta ila enge brand danglam big chu engtinge kan nei hang ti lai taka chuan chu mi ti sa zu zui ringot kha ikal don nge trend thei thik wara piang ti pol ang chi khai ni don nge ti kha nangma le nangma kha in zo kha angai ve ni chu moi kan ti na zong te hi midang hianin moi hin lo ti ve kher lo china ke pe cha moi ka ti piang hi midang in an du tur anga ngai na te kha kan nei china ni so ma om ja chuanin mi in kan product kha an lei du tura kan lo siam chhuat thiam te kha ngai ve ni chu mi du tur hi zor thiam kha ngai ve ni chu sum lampang involve thil hei asuma kha tho chhuat kha kan main sum tho chhuat bera kha kan thu pui ber kha ni kha chanin mi du nge kha kan zwar thiam thei tur ani chu mani moi ti ringot kha ni kher lawa chan chu mishing mit ain ang lawa mi na ti zong te kha kan vasha thiam kha ngai ve ani chu kan product kha min an do phot chanin a sales lama kha chanin ai to om don lo ti na anga ni chu mo nuam ka ti shim shim ania tlom deuh pon ti ila a ka du kher ka tuina kher che hi ka siam chuan lei du lo le lei lo se ka tui wang lo mi ti te ni chanin kha ka chu thushan chan pahni na chanin type of brand ti ni ta a I brand a khain clothing line chunga po khanin I enge thomhno re chunga po khanin thiti sang sang kha than the ni in brand nge I than ti kha poi mo a internan beginner e thil ti tir tan chuanin brand nei thar tir tan chuanin thil chi sang ti kop nuai te ha a fulo ani chu internan perfume zor pa tuibur le sada
กลกิมเลเดขะจางจิอังคาเที่ยวที่ช่างตีกบka afu lawa ni chu achan chu pakhata focus tiam kha poi mo ta ni chu ingena ke ma pun ka ti swal ti maila katlak chat na ni ka ngai chu thil chi shang kha voi khata khan ka tia kwan ka thui boka pe khokte cha le kan cheya cha le painting shal ngai bok tin I sumnon ngai bok I second hand zor ni bok khate chi shanga kan dil ru kan sen ka chanin dil ru kha nge pakhata hana kalding theilawa awa hlotin phut theilo ni chu atopa phe chanin pickle te ha kan zwar ta deya amai ro chu a hlok ber zo ka moti mei tur kan ta te han hei thil shanga khanin I vatling sang em si lo khanin akwal dwa thei thawani chu ma amai ro chu kal thui tu chanin a brand ta kha than uluk kha poimo ka ti a tin hemi brand kan ti bi ka hianin brand kan ti hianin Sunday top che kha ngoi ta in ruwa lo su se Mizoram a po hianin hei brand shang chatak tak te po ve to ta a vakiria chanin hei Sunday top mai ba ka jersey te khatang khan thui chhuaka tin funky kuka kan ti te ngo te pon hei traditional thil kan hnam zia rang hanlan theina tur ang chi thil te an ron ti chawa tin label lelen kan ti te pe chan hei towel chatak tak quality chatak tak te po an ron siam chhuak ve to heng te po brand chatak tak kan nei to ma kan sona alom ka tia tin an ni pe chanin hei sustainability kan ti te ni enge handcrafted kan ti ang chi ka tang te po kan ron ngai pui mo chau a heng hi ma son na ro tang ni ka sha chu wan chanin brand ti khanin Sunday top ngor kha in ruwa lo se ngo te pon bag te he ethnic bag kan ti ang chi traditional bag ipte chei puan chei angmanga thui ka ti ang chi shang te po kha an lo siam chhuak ta a khatiang te po kha brand tho ani ta ni chu clothing chunga khan accessories thlengin an tiang chu mole hei jewelry kan ti te nge bengbe chi tlero te ang chi ang khamo khatiang chi shang po kha an brand ta khanin kaltel ni chu atira chanin clothing brand po no ti thei Chanel te pona tira chon clothing brand te ringot ang chi thom ho ringot ang kha an siam chhuak ta anu an han lar chho nu chan he perfume te thil dang ang kha nge home thil in chung bung la thil hei khati ang chi shang te khati khan an ti chhuak an ti chho ta chau chin ta ni chu wan chanin atira chuanin thil pakharan in focus chho putila anuwa khanin adang kha chu arun chhuak mai don ani chu wan chan vai le khata thil ti shang ti tum hi a fu ber lo ka ta ke ma po chan chu ka lo cham chan ni khan ka shebuka tira chanin hei IKEA te po pen chawan nya Samsung te po grocery shop anya an tumra ma kha chon te an wathling tholom chu wang chanin atira changa bulfuk lutuka kan ngai to theiro ni pun pakhata focus thiam phot thi apoimo ka ti chanin adotle pathum da a chanin poimo em kan ngai tha em mizoten kan ngai tha em si hi chu customer care hi nia customer care hi patinge mizoten in kan tlak cham em le ka shabi klo ni chu chen khat phe chu kan va dorang ti hin hlau ngoi mei turang hian omani chu kan dorang ti hi an hlau emoti mei turang khan an china ni chu tin min biak that chu soilo kanin chei nal lo kar te kha omania khatiang chi kha tim na lo turani chu achan chu startup tur kan ni chuanin kan customer care hi acha em tur ni topa atira te chuanin kan deliver lo pang chu kan va deliver lo pang chu amuna te kan va te anga engkim kha hi an mani kha kan treat chatur he an mani kha kan dong song tha em tur khan mai ni chu chu mizoten kan tlak cham ni in ka shia a mi fel na chu dornon le te po hi an chak omani chu an product chat lo bongai to lo hian chang chuanin an fel an min care kan ti awanga dor non te po hi in fo tho ka ringa chuwa chang customer care hi apoimo em ka tia tin kam product a hian lo lung oi zan lo ma se ti lom zan thei lo ma ila thinlung na ero hei kanin ti dam thei ani chu wan chanin customer care hi ngai poimo uchuak tu ni ka sha customer care lampang hi cha soi thui lu tu po ko du lo mi poita kan se kan thin lim palang ton dot le akal de yang
adot le hi chuanin mi inzir mi hi kan ni ve ngai ka ti ni chu kan inzir chho buk tur ania lekha zir ka ti kher lo nia engkim hi kan zir ve tur ani chu lekha zir sang nem lova hlotlinna thatak nei thei ini ni chuanin lompui lutuk che tha ka tia amai ro chu entrepreneurship enge kan soi kan faktum lutuk na lama I lekha zir san kher angai lo kan ti fo ero hi chu ka support tuk lem lo ani chu keima hlo chamna le pakhat nia ka sha chu lekha te kan zir sang man lawa kan man mo lutuka fashion line ah hianin kal thuai ti thuai kha kan chak lutuk na lama khan college te kan ra lo pha a he hian tam takin min ti thuan op ni in ka sheboka a thiam na le kha thiam na chuan thil ngai to thiam na ngai ruat thiam na te han lo neya le kha zir sang le kha thiam na chuanin clothing brand po vati don se va siam don se angai nan shabi kan hi chu chuwan chuanin inzir mi ni te thiam na te po hi ngai tha lo tur ka tia chuwan chuanin a man mo thlak chuang lo ni chu endiran chu ka man mo lu tu ka wang khanin hun kha ka pai cheu tho ni chu ngai to thiam na kha ka nei miao lo wang khanin hun kha le chin kha ka pai cheu tho chu ai chuanin thiam bokila ni kami nuwa ka chuanin line te kal chawila tin le khazir san plukhi a lo zoka ama ero chu ti thei ngang lo te hi chu kan oma khatianga kha chuanin taimak hi a poimo pera taimak chuanin engma ti lo thei omlowa a chan chu zir sang em dream idea cha to po nei ni ma la taimak chong lo chuan he atak ram khai va thlen pui chong lo chuan omzia kha om chang lo ni chu chuwan chuanin taimak mai ba ka le khathiam te khami inzir mi ni te khatiang shanga thil chik mi ni pe te khatiang kha poimo ka ti bok ani chu adot le chuanin mihring hi kan thang don a hma kan son don ni chuanin mani chawa thil ti theilo na chen hi tam tak kha lo om ni chu chutanga chuanin he kan tha chang dol tu min pui tu te kha kan lo ma mo thina mi chhor alo ngai na chen kha tam tak kha om thin ta ni chu khatiang mi kan chhor chung changa khanin mihring mi ze mil nge mil pui thlan thiam te poimo ka ti mema a chan chu tlema upa deuh rin tlak deuh ringot hi lelama chuan kan mi zia te in mil chuang lo chuanin omzia kha om lo ni chu endian inza ton te kha tiang kha chu poimo lutuka amai ro chu an puitling zawk awang an kuma upat zawk awanga kan thu soi an ngai poimo lo na an ngai poimo lo thei don ai chuan khatiang chhor lo thiam te ano pang tha zawk nge har wang zawk han chhor thiam theina te khatiang kha poimo em ka tia tin kan team a chuanin kan surroundings enge kan boruak kha team work ani don chuanin kan boruak kha that angai ka ti em boka a chan chu mani chawin thil ati that thero heta watling sang tur chuanin thui takkal tur chuanin midang kan mammo a ti pop popa thil kan kal dun chan mani hian in thurwa la ol bera amai ro chu thui tak kan kal du ni chuanin midang hi kan mammo tel ve na chen hi a oma chuwan chuanin mi varin thiam mani ati tum vek mi varin ngam lo na te pawh kha kan pai thlak thiam kha ngai ni chu an mani kan ring pawh chuanin thil hna te pawh kha an lo thawk tha pian the chuwan chuanin thil hi manin ti vek ka duwa ma se midang ka ring talk box si lawa ti ri put kha chau thlak ani chu a ha thlak ani chu chuwan chuanin kan team te kan thlan thiama kan rin tlak mihring kha kan thlan thiam kha a poimo tuk ka ti bawk ani chu ka resume pakhata hianin thil social thiam deuh ang khanin ka in ziak lang vak ani chu mahse ka ngai tua chhuat taka chuanin hei tung thlengin min chhawr lo chu nia khatiang mi mihring khan lo thawhpui du lo tun thlenga min chawr lo dana omzia chuanin ke chuanin hei thil social thiam te critical thinking tin constructive criticism kan ti te khatia ang zong nei ang ha ka ngai sang thin ani chuan mi lo chhawr dawn tailak ka du chu ngai dan nei ve ang chi he korkel hi nge hei zawk hi ka vua ang tia min thlan pui thiam thei ang te tin ngai dan lo siam thiam ve ang chi te du dan bik lo nei te a nalh na tur zawk a that na tur zawk a min ngai tua pui thiam thei ang te kha keimah chuan ka lo du ta ni thenkhat chuanin
โอติเลียมเวกเททุโอยตบดีไซน์นั้นเปกะเฮ็ดให้ทรีโรอันติปัวโอติเวกเทตบให้ทุโอยหลอมตบอังจีที่ไงตัวเทียมนะปนี่จวนเราขยันแต่ขเช่นขจรเราชอดูเวเลยบอกว่าจวนจันมิชิงให้กันนินอังเราลุดตุกะจวนจันนินกันมีเจมิลปุยค่ะกันบุลาอมเร่งตัวตันที่จวนนินกันขันเทียมค่ะปอยโมเดลกติบุกอันปารุกนะปอยโมเบอร์ปอลนี่จอกันจุปารุกนะซุ่มจงจังอันนี้เรียบดันค่ะเฟลตัวนี้ตบะเช่นขัดจูอินเดียน profit and loss ไงตัวเราคันินเรื่อยตักค่ะ business คารันเวทแล้วตอนนี้จูคลอกเงี้ยคลอกเราปวดที่ปวดเชลเราให้อาศัยกันตบะเจียงคันินเรื่อยตักค่ะเวทแล้วตอนนี้จูวันจันนินกันซุ่มเตกัน finance ขัดยังจงค่ะ plan เฟลไฟตักกันในค่ะชาติน goal กัน set ยามเตปงไงจูมีจูก็คุมตัวรันดีที่อังเริงเตปค่ะ set ค่ะ traffic เท่านี้จูmoney มีมัลซุ่มเล่ซุ่มโดนนะซุ่มขมีค่ะดิฉันเทียมแต่ค่ะปุยโมบอกค่ะเฟลไฟตะค่ะขมีอังจงหันดิฉันเทียมค่ะปุยโมก็ติดเตลบุกันนี่จู fashion brand startup ตัวหันอสุ่มโชมีอันนะมันนี่จูปวนทันรัมโบปริทินขัดโปสินเตลมันเตหน่วยเตลมันเตอันแล้วนี่แหละชินะนี่จูวันจันทร์สุ่มโชมีอันนะมาไม่รอจูยามเตจังอาทิลจันเฮเชลเอาตัวนี้จูมันรู้ชากันในพุทธเราจนจูก็ติดเทเราที่อ่างอินไงนะคะกันในชินะนี่จูเกี่ยมาปนไม่รอจูมันรัวแต่พอเฮ้ยมากันหันส่วนชาวเวเซละมันรัวชาจอกแต่พอกันหันในชาวเวเซละไม่รอจูทัดเชียนนะหันมีนวนมันจอกแค่หมดที่ไม่ตัวหันเนี่ยบงรในชัดเราเฮอันนี้เราไต่มากเราที่เห็นจอกตุกะจูวันจันทร์ยามเตจังอาจันเฮเชเราตัวนี้ยามเตจังอากันจันจวนนินตักชัดเลยนะตัวพวกเขาเราโจกันนี่จูเวลขัดตาล้วนตัวลุตุให้วับปูชดตาเลียนงาลุตุกันที่จวนนินกันตักชัดนะกันตักชัดเทนะเจนส์ค่ะสร้างโจแต่นี่จูวันจันนินเฮียที่เบกอังจีอติระโคลปักหันมันหันตัวเฉาพอตาอดุดเลียจุดยังหันตัวอุเบลคานินตักชัดเทนะเจนส์ปกขัดเลี้ยมตุกโจกันนี่จุดที่อาริกส์ปอสร้างละวะจวนนินริกส์ลักปอก็ suggest ตุกเท่านี้จุนินเบลว่ายามเตจังบุลชนะมาส่วนเบลค่ะที่เราชับเปิดจูอันนี้โจกตินี่จูเกี่ยมาจวนไม่รอจูริกส์หลังตันจวนนินกันเชียนเตะกันชุ่งเตะแบงก์ปนมิน finance เทียดินแบงก์ finance สูงจังขนาดกินะเกมกันเราสวยเบลล์กันVictoria's Secret founder กันที่ Roy Raymond เตปคันินอติระขจวนินเจงดอลลาร์สิงลีค่ะชุ่งเตจังอินปูกาดินดอลลาร์สิงลีเท่าค่ะแบงก์จังอินปูกบุกะที่คันินไว้เล็กขัดคันินอารมณ์ฮิตช่วยนี่จูวันกัวคันไว้เล็กขัดคันแต่ที่คันินอาริกส์ค่ะหุ่นไล่ปกคันินอาสานเวค่ะกระเริงอันนี้จูวันจันทร์ริกส์หลังตันขจวนินริกส์หลักปกคัดชัลุตุกเท่านี้จูจันนินแบงก์ finance จงจ้างคันินมีปุยตำจอกยันอันนู้นปุยยันกันลังไอเวนต์ตกเราโอ้กติจูให้ PMEGP loan เตปอชัดตักออกมาดิน subsidy ฮี urban area ตานยันิน 25% เข่งเทียติน rural areas ตานยันิน 35% เข่งmargin money 15% นะจังอ่ะ 35% เวลเข่งข่าวเทียนี่จูอังสกิมเตปอจูชัดตักออกมาGoogle อ่ะคันินตั้มตักค่ะเทียออกมาบ้านไก่ policy กันที่ handholding policy ที่แต่ปนนสวยว่าMESP น้อยอาจจะคัน in enroll นะตัว in register นะตัวตั้งจินให้ห้ามชัดนะว่าโดนเทนะอังค่ะจูไว้ปุยเวจงค่ะมานี่ค่ะว่า in high กว่าเวจงค่ะชากตินี่จูโคลกันในบุกสีแล้วว่าที่จนนะชุนจมเทตแล้วไม่อังค่ะกันตั้งอินกษาจูวันจังค่ะอังเนี่ยสุรการจังห้ามชัดนะโดนเทนะอังเตปอค่ะไง event เทจวนนินไง eventอาชากติยาจันจูเฮงอาเฮียนินสุรการพอเห็นตั้มตะกมินปุยค่าดูเวียกินี่พออินะลงไง event เวเตขจังเราเชียดเวเตคักจูกันหมอพูร์นานี่เวอินกษานี่จูเฮจังอังสกิมชัดตักบวชใส่ฮีบอยปุยเวชามตัวนี่จูตินดีไซเนอร์ลาร์จอกตั้มตักเทนอินเรนไอนันบอยปุยนิสาอังfashion show อันกัลเทชันเตเลโดน startup เทนะชันฮีตั้มตักอันแค่วันนี้จูวันจันนินอินเราเชียดเราวางไม่คันิตักคันิน
เฮงอังhi lon rawa chuan sarkarin min pui chak na te mo vanor thiam ve te pro kha kan ti mak moning ka sha lon lak kan ti wang khanin lon kha kan ta ni lo ti hi chan em tur nia a chan chu rul chadu lo wanga I rul chatur te le ti chape te kung kan lo dal sakhi apoi ka te lu to ka chuan chuanin that le that khanin in lom sham tur ka ti ni chu a chan chu midang ti chape te kung kha kan lo dal sak ve thei ta chuan chuan hi pongpo riksa alak the wanga nge valak chuk tur ti na ero chu ka ti kher lo ania pasari na chuanin toite poi mo ve thosia chan puan than hi veile khatalak tuk hi sum hi veile khan haina kalna ni chu ala theile khami ti thei kha chuanin te ro se amai ro chu min an ti wanga soi thiam lo he puan than tam deuh lo nei tum ve lo kol tum ve te khatiang kha tul kher lo ani chu a chan chu puan than phei chu in and out he a thing ma box se a chu wan chanin veile khata puan than lak tuk hi a tul ka ti kher lawa choi chanin ka ti chin tak dana chuan hei sumdong puan than zuar te hei dor regular hi nei la man tloma min pek theina ang te khatia ang kha hi kan hme sha zawng emaw dor regular ang kha nei thine la kha hlok zawkin ka hria chan chu helaya sel le tuk ngai te a thin hun thleng thaka kol te kha om zia kha om lo ani chu wan chanin puan than lak ngal tuk tum te hi a tul ber kher lo ani chu sum shawmana anat na ber ani zawk man chu khol le eng ilo ai po hianin puan than hi aman hi atawani lace cha te kan ti ang ho brocade kan ti te khatia ang ho wat pe chu aman hi ato ma hei atam chak box sia chu wan chuanin atok te kha om ve ni chu a theinan ti wanga puan than kol tum teuh kha ani kher lo ni chu po atira puan than kan lak tuka tira le dan tur shat lawa buai kwai khanin min ti down zual fek ani chu mo chu wan chuanin kha khawin lo ti swal ve ang ti ka hlau pariat na po thil chul lo ka ti chu giveaway kan ti nge hei giveaway po ni cha lo chu hei entertainment tur anga hei mi kan hip du na wanga a thlona thil atira ti ngal pop hi a thul kher lo ni chu mo zai thiam te mo milar deuh hlek te kan thom hno hak tir ngek tum kha om zia wa ka om lo atira advertisement ti na sat tum lu tuk kha a thul kher lo ni chu kan product tha chang khanin miron shebe be phot se atira changa giveaway kan ti ngal fak khanin om zia om lo thina ni chu hemi totin line b ka chuan ati theinan ti chu tha vek se le amai ro chu tuna ka target b ka chuan hei har sa tu changa han chan chho tur te ani chu khami ang ho ka suggest na b khani ati thei chuan lo te ro thalut tuk amai ro chu mi nan ti wanga vati tum kher te khatiang kha chul lo ka tia kan zai thiam te na min lo hak la sak kher kha angai lo kan product ka chani chuanin min lo dor mai ang ti kha kan rel ruwa khanin van vet tur ani mi vati lom tum lu tuk emo beginner tan chuan ka ti ni chu ti ngal tuk te kha thil chul ber ka ti kher lawa tin mi ti dar ang zela hei photoshoot te neya thalak nal tak post tum kher te kan thom hno nal tak post tum kher te pokha chul lo abek baka ma son bok kha ke chuanin ka support fo thin ani chu chuanin atop ber do tu pakwana atan chuanin quality tha hi ngai poimo tur ani lo mai ni chu kan thui rang tuka ma se kan product kha chiat viau ka chuanin om zia kha om lo ni chu ni thum te po rei tak thui la ma se aman kha du le san mai ro chan chu quality tha chuanin adai rei nge he atlo nge mi shat po kha hlo ni chu aman po kan hak chhuwa ma a thiang hi chu angai nat om lo ni chu chuwan chuanin he thil ka thom hno hi ka hak na rei to nen ala tha mole ni a thui te hi a tha ania min an ti thei kha hlu zawk ani chu hei t-shirt tha te pawh nia chu kan ha rei lu tuka aman kha kan thei hil man zawk ani chu a quality tha na hi chu ka hi kan ti le nge thina chuwan chuanin quality tha hi ngai poimo hle tur ania tin kan kawr thui hi pakhat lep pawh lo ni ro se kha va invest tur ka ti ni chu kha kawrah khanin kan hun kan tha le zung kan ngai tuana kha kan va invest tur ania thil ching hning deuh thui
chu ai chuanin kha thawmhnaw kha thathei tawp khawkin hei hriat reng tlakin he thawmhnaw pakhat te kan thui zel te ang tihna rilru kha kan put na na chuan quality kha che thei lo hrim chuwang chuanin kut hnu mawi quality tha hetang hi kan ngai pawimawh ber turin ka hre bawk ber hi ka ti veka ter chuan a tawp ber atan chuan sawmna mon sawmna atan chuan pawimawh ka ti leh bawk pakhat chu business kan han startup hian kalung hi khoi tiwel business kan startup don reng hian kan chhungte kan thiante pawniang chu phut na ang hi awmani chu min dawr tura duhna angte kan thinlung chuanin kan lo phut ve reng thin ani chu amai ro chu business kan startup don hianin ro deuhin ka soinga nge a ruh langin lo soita ila chhungte in min support kher lo ani hian hnual lo tur ani chu tia video ka siam te pawh hi thiante puan thui heti zat ka nei ve a puan thui thiam leh fashion designer te pawh niang chu heti zat ka nei ve a an comment hi pakhat ma hmuh tur a awm lo ni chu hei min support ti ka chhungte a pawh ka u hianin voi ni khat vel hi a rawn comment ve a ka nau te chuan en te chuan en ve nual tho anga hei ka bei dawn tawpa cham reng pakhat min revive tu hei min ti harh tu ka tina ni chu he business idea pathianin a pek che hi nangmah i lo ngei tua buai vak a ngai lo customer tur te dawr tu tur che pawh hi a pe em ang che ti hi rin top thiam hi pawimawh ka tia pathian thu sawi te pawh ka anga ani na chen a awm a mi hrang hmeichhiat mia loina hetia min rawn support vel te hmeichhiat ngai mia loina tawngkam tha tak tak a min han bia te tin bus ah te pawh hmeichhiat ngai mia lo kan han thu a ti dang deuh tia kan han sawi te hi a special ka ti lutuk ani chu keimah chuan chuwang chuanin i chhungte emaw thiante emaw khanin bat sak reng chemah se midang a ai tha hi i hmuh em ang tih tak zetei ti a inlo nih chuan kan chhungte hianin hei kan ti that thei te pawh hi ring lo mahse thil tih kan tui miau kha chuan hei an ni kha chuanin kan chawr chhuahna kan awm dan zawng zawng an hriat chian em wang kan ti thei lo tura min ngai te pawh a awm lo hran lova amai erawh chu midang mihring dang hin lo kal ve zel tih hi hriat tur chuwang chuanin fashion brand startup na tan hianin chhungte leh thiante hi rinrawl ani ber hi a ṭul kher lo ka ti a tin stranger kan tih hei hmeichhiat ngai mia lo te nena in keep up chho thiam hi hlu zawk lutuk a chuwang chuanin don't start with your family in ti thin ani chu maw chan chu changleh an banga changleh min ngam tlak anga a changleh hei ata an ti sukuk zawk ani chu chuwang chuanin midang hi an rawn kal dawn lutuk midang hianin an la dawr dawn lutuk cheu ti kha ring top ula a awi awm lo mahse ring top ula engkim chaw tha vek mai ang khang ang ho kha tawngkam ka thiam lo a dan ngai thlak dan kha min lo thiam sak mai dawn nia en dan ngai thlak dan kha in lo thiam zawk mai dawn nia bye bye vek le